Phubalak na rap thak ziak tu ke ngai te a bung nga na khwal buk sang mi pahnih te chuan an puan thua chu an tel mula an che zia le hoi hera chuan veiruk nein an hoi kwal chhena an sanabun lai chu biin an tan hun chu amuang lua ni om takin khothlang lam chu an thlir chen boka chuti lai chuan zinwak mi te phor tu bas chu alo lang le zau zawa thom le riwa reng sha tur lo hian apil bo le vung chin boka kamitha a chuan twal thatu mel chu alo lang non le a miswal chu levin an tlan che chen ti zong chu alo thleng tan mek ni te hian ka chia ngai to zui lo sham chu katuma mi pahnih te mel po chu ka she zui ta lo anuwa an chunga thil lo thleng ero arap thak le ani ome khwalbuk en gol tu chuan hetiang hian a soi tum kha chu khwalbuk chu ni dang zong a yin aluna muntin muntanga tang chuan mi khwal ho chu an lo in thleng dot zut maya ka mi khwal te laka kadil chhut ngai levin thataka lo don son chu katum mai thina hemizan hian nula tlangwal mi khwal ka nei nuala thimhlima chuan tlangwal pahnih hi an lo thleng ve hlol maya an landana chuan sumdong mi hi an ang berin an sumdon na lama an tluang lo nge ni don ni anin hnial bap ringa zanria e kham chuan len chhuwa an tum tho chu min shila midang ero leng chuak levin tha eng nuam tak chu lomin then khatan zaya an rile lu hloma mi khwal thleng khom ma ni se anin nel tlangin an hlim em awang chuan ka thik rum zoka chutiang bel mai ka ngai to alai chuan nula pakhat chuan zan in zet chu anuam hle mai tiro aron ti siama diktak chuan keipon ka chak ve thawa eile in tur te chu ka han buat sei zunga chuti lai chuan mi pahnih te po chu an lo ho ve to a pakhat jok chu aron rui hle nge a thian pa chuan a soi noka boina siam achak me hle ni inalang mutna lama chuan nor lut zui ta ngala chutia engma shelawa rui let reng nia kan ngai chu boisom tum chuan mutna lama chuan ka wakala engma shelo nia ka ngai chu thabar em hian khum ko tlanga chuan alo thu sai ngar maya min mu rual chuan min lo huya kirutin mai chu amel kwal zuka ameng arwaya chuti lai chuan room le lama chuan pian di thar ri chu ka han shia a ka om chu anwam lo ruve thauna in engma sui chwa ero katum lo midang te omna lama chuan ka kir li a anni chu hlim takin an lo rile lu hloma ka ngai ero acha thei hau lo tu emo chuan kong khar chu aron kik dat ta reilo te a chuan in thashun mel takin nula chu alo lu chop sila amit meng fia tak chuan min ron en rana mishing ai ma in ram samit meng apol zok ma in alang chu nula chu kan en thap lai chuan karon chok boy zo vek chu ani vo in chu kan tluang lo emani a han ti zui sapa a in thachung lo tur le mi khwal thlen khom na ani thu te ka shil nu chuan atlang nil nan ti in a ko chu ka han vuana ma se chu nula chuan pangtilum reng nei levin avot thar maya ngai chat lo na ero ka nei lo amoi tok alo liam kan men nu chuan mutur chuan kanin puwa cha a ma se chu nula chu ari abe du taxi lawa chuan tlangwal ho chuan akal na tur te zotin thla an han tum ngia pu in adu mia lawa wang chuan an thlir liam ve ta mai maya mutna kan han puwa cha fel meu chuan zan po arei viau to renga kan zinga nula ron mal tlat chu an ve tlang deuh ni turani an sui nak hloma mi khwal chitin chitang kalau thleng khom ve to a ani angkha kala mungai mia lo chutiang bel mai suya kan ti lai chuan kan ri wangai tha a min bi reng tu a omang ti reng kan shelo mi khwal te tan chuan he khwal bu khi kum khwa a an tan re arun rem na tur ani miau lawa wangin
kan in mang tha sap sap hloma reilo te a chuan then khat chu an muhil zui ngal mai boka ma se kan muhil reilo te asin mei che thabar au thom chuan kan vai chuan min thong tho hloma a au thom lo chuan lama chuan kan tlan khom thuaya chuti lai chuan thlang lama chuan thla ai tuar ri chu a ring hle maya nula ho mutna kan valu chuan thil rap thak tak chu kan va muta ani chuat lai le banga te chuan thi sen thar lam tak tak chu alo kai nuai maya maktina khat chuan kanin en ran hloma kan omna in ero sabalian pui hian alo thlo hwal pup pup renga sabathok ti mai lo chu thil dang mu le shat kan nei lo wangin tu ti wang emo thil ti a kan ruata me che ho chu lo turin ka thamuana ma se kan ngai ero a tha chuang mia lo chutia kan boy em lai chuan kan thian te pani ero tui takhian an lo mu chia chia engemaw kong tak chuan an om phian mai kan mu hil tan le chau ti a chuan kan tlangwala te pani mutna pindan dar thalang chu aron ke chuaya eng zong zong chu athim ngal veka chi changam reng kan om to lo chwara chuan ngoi ring hian kan ding khom la ya khoilai kar atang thla eng lo lu ti mai lo chu eng dang reng a om to lo ngai thalo taka kanin en kwal shak lai chuan in chu anging dura pindan le lam la chu ari tuar mai bok nen nula ho chu an lo mut nge le deuh tu awang chuan kan ti har du lova ma se re lo ti ya kai tho shanan ngai bik lo pindan le lam atanga an aw roi chuan aron thong tho ve hloma chuti lai chuan muchhia nge ni don ni pon lam nai vai taka chuan a sham bial renga thlela chu omzinei lo tak hian a thokwal fur reng boka chu an chedong in ka khwal buk ni thin chu tlan chwa san po du ila mani omna hmun po kan son ngam der to si lo pindan le lama thori shok le pen ri khau chu a ring du hle mai tuna te hian ka shan reng na benga te hian aurin na tluk zit aya lari ni in ania ka shat ni a han ti chara athu soi chu police chen khaten en chuan ngai nom ti mel tak chuan kan lo ngai thla a chuta khwa buk ngak tu chuan athu soi chu chhun jom le in chutia che changam kan om tak lo wang chuan pindan le lama thom ri that ti mai lo chu in chung chu are rui maya the mi an soi ang maya are ngoi lai chuan enge moni chuan thi sen ninge tur hian kan om na chu aron the ta chia maya in chung chu thi sen thang hwam ni om tak chuan a khat ta vek maya me che ho chuan an lo em awang chuan an rak chel chu hloma chuti lai chuan na tua room ri le boy sha tur a om reng boka thok le khata pindan bang chu aron leng lopa mindai dan tu bang ber a om tak si laba chuan kan din mun chu ama ai dai khan a thalo zualin chu an chedong in tri bai om tak chu kan tlan chwa san thei to si lo tlangwal pahni temut na khum chu alo ding hloya reilo te a atluri le dop chuti lai ani khoshelo mi pahni thal reng te chu enge moni hian a hno kwal chiam thina achang le khoilai atang emoni hian za em mayin nula ni om tak hi za em yan ron nui le chiam thina me che ho chuan an hlau hle a ri lo chuan lam kan en shak lai chuan nula nui ri ni mai kan sha chu adang lam tiala pindana tang chuan pachang o alo chuak le to a chaukalama bungbel te chu an ron ribol reng boka lau thabara kan om khom tiao lai chuan pindana tang chuan nula hi aron pen chuak chata chuat lai ani khoshelo mi pahni thal reng chu ron panin an kianga chuan ading zana makti takin kan en thapa amma loka kan zinga lo tel ve nula nge khani in kan sha chutia makti taka kan en ring lai chuan chople chilin adang lam tiala aha ni om tak chu a wai war thwaya amit ni om tak sen room chu chiang takin alang theya
nulanal tak ni a kan lo hriat kha chutiang ozong nilovin chhuat lai chuan a ding zo a han chet zong te a aro chuk to ani om tak te chu thing thavar ang mai hian adeno no mai boka enge muni hi aliak zo zo renga chhuat laia mi pahni let reng te chu a thut chil tarun maya ka mai chu ka hupa ka kut kar atang chuan thian te chu ka han met le sha ma ni ko shelavin an lo tlu vek to alo ni keipo chuan chu ta chin chu chiang kuang taka shat ka nei to alo ka shat the nunung be chu parian pui dum ro ni na mi pahni te a hnu kwal chiam le achanga han thori shok shok chin chu ani le maya ka han har chwa le me chuan palian pui ka ti mai po chu alo om le to alo thian te chu ka kaumul mula ka soi nok nok hlom boka wa nei thak takin mu hian len kan om lo hlawa chhuat lai thim ruya chuan kan thu thapa chuti lai chuan khowar ar ni om tak chu an ron khuang thlia hloma reilo te a chuan khwa po alo war ve ta ka chuan zanlam thil thleng shil tur chuan police station lama chuan katlan thuaya police ten in an handap lai chuan kan thian pakhat chu chauka thu thlenga fil em hian alo thu a ataksa a chuan thisen ni ngei tur hi alo kai noi boka pakhat ve thung ero ceiling atang khian a thian pa chu alo bi thla nge ni don ni mit khap lo le khian alo mil runa a han tile chara chuti lai chuan veng le lama chuan mithidar ni om tak chu kha to khian aron rival wala osi chuan boy na bok a han ti bawa kan thungai thlak lai nen chuan chu dari chu a in chu em awang chuan atira pom zual hle hian ka sia khwal buk ngak tu le police te indoor kwal chung zong chuan ka nei lo ang mayin an kianga chuan ka lo thungoi ve ringa ka mi thla a chuan hun liam ta te an lo lang le zut china ka nei lo ang maya lo thut chu ka tan fin thak ber ni a ka cheta wang chuan ngoi renga om chu ka ti tu reng ani ti ka sia police haute chuan shat bel du an nei to lo ani don hi ka ti maya an thut mun atanga thovin reilo te a pen rikhap khap chuan azui tangal boka keipo ka thut mun atanga tho chuakin mithidar rik nalam ni a ka shat lampan chuan ka kalbe tangala kan boruak ton mek chu enge moti zong takhian ngai nom don ria ba shat na ka nei tla tawang chuan ka mit le beng te chu ka len kwal ringa ka thei chin china chuan mu mai nei ka tumbi khaulo twal thatu jing mi pathum te chuan an thora chuan sing to a midang te chu phubala tu laka tang chuan engtin nge himna an ne yang ti chu kalo ngai to ve tur ani shan lo an du a an chowa an rima an rim thluta ani mai mithi in ka thlen lai chuan khwal buka thil thleng chuan soilo hlo hle maya mi ti ko tlang alo ngoi ve reng chu thil har sa ani hek lo thil shathiam le intishiani ai chuan ngoi renga thut mun lo rem mai chu thazo ka sheta bang chuan ngoi lama kan ram tanga ka chung ri lamero an thu sui lai me ka chuan chot lai reng om lovin ka thin lung chuan avong reng si ka shan reng na thin lunga chuan he thlan chunga hian local ro ati chu alo rinon pluka tu ma shat pui lovin pathum na kati sapa mithi chung te ina omreng ma ila ka ngai tu na chuan kiltin kiltang adap lai mek chuan ring taka nu chang orol chwa meu a chapri chuan minnon ching harta ani in vauna le kha chu tu kha chu manmo taka mi pakhat local chu ka thlir renga chumi chuan mi bathar chu abi kwa zau renga ing tak chu zongang mo ka ti lai mek chuan kan kong khar chu aron ki krikar kara chu pa chu tu dang nelevin dak pu lo ni in iwan nei don hle mai ti in le kha chumin pe a akal bo zui le ta ngala chu le kha chu ka pindara chuan ka lu puin ka han chiar nak chuan makhi ka ti lutuk ka om huna tang chuan ka per dora ka mit vai ti ani ka ring room
ka han chiara ka chiar nun le a chu lekha chu ka lekha don to zong zonga chuan ala sei ber hial ome thatakin ka thlepa changkaina ala nei karina wang chuan ka thing rem monga chuan ka kal nan tlata chutia ka din munalo der thona twal thi pal thula midangte chiar le thil omzia an sha theinan lekha chu ka zia ka lekha don nian chuan ka thil kop tlata ka chunga engpo lo thleng se ka lekha chuan a soi fia don ti chu ka hai bik lo ka fai fok rata lekha ka don tir la ya ka makti na zong zong te kha makti na reng ka nei to lo tunge lekha run ziak tu chu shilo maila ngai dan ero ka siam ve ngal wata ke min tumani shim chuan an lotlin chu ka ring bik lo ka siara piangin an mel chu ka mitha an lo langa tharau khovel pi atanga phubalatu lo thok mek chuan avil rengani ti ka hai bi khau lo in vona lekha ka mu atang chuan twal thi thu a thuin thup chu hai hon thuai thei ni se ka ti hle maya ma se hunin ara shil miao si lo wangin ka nei lo ang maya ka omreng alangai si khwal bu ka thleng ho thashangina asui sakzan khan mundanga po chet lakna anei ni turani mithi in ka vakal lai chuan mi pakhat hian ti hian a soi man zan ti maila engtik zan nge ani ka shecha to lo khwal bu ka thla an mu zan po kha ani mai the chu zan chuan tuipuya khwan thian hovin len kan denga kan vane siamin rin ai takin kan man hnema zan tir lam chuan luimong lam khu kan shuta ma se ti tham kan man meu lo kan pum la chu a chesek le ngal nen kanin siam tha atalangin kan deng man meu lawani bera pum chu siam thata luinar lampan mai tha a kan sheta wangin kan thom tha sawa luinar lama chuan kanin kar chawa sanga po kan man zau zawa zan khata kan den chuan hlotling hle tura in nga in kan lim hle hlom maya kan thleng ril tul tula sanga po tam tul tur emoti turin kan man thei sot hle maya kan len te chu kan vor tharenga kan lim lutuk chuan thom dim na chang po shelo lekin kan richel chu hloma zan boruak ma ni se chhun ai ma in anwam zok ma a zan la ala rei lovin dar kwa vel lek tur ala ni nen engma ngai that lo na nei lovin kan malam tuipui chamzul mai chu kan matiam zela du thu sam ang mayin thala chu a eng em maya chutia hlim taka len kan deng lai chu waw kama tanga min bi thareng tu an omang ti reng kan she phalo kan han in khap le ria diktak chuan beng chen lutuk chuan sangaman an harin an chit pha le a luinar lama chuan wang changin kanin kar chhau zela hei tak hi kan thil ti swal le kanin sirna mai tur aniang ti reng kan she phalo sakei nge mishing ti po shat lo chu thok le khata hian za em maya nui ri le autel roi ri chu alo chuak thut maya suti rwa chuan kan omna lai chu enge muni hian ron deng bur maya thiante chuan enge ni antirwal thot loma engma vakani lo hi hetiang te chu zan len deng changte chuan an shefawalom ka hanti a hemitum hi chuan ka chapau wang ni lovin launa lam ril ru reng ka pulova zan len deng thin haute kalau kop ve photo a sapuin minan chai fiam vel chang te po kan lo tong ve zeu thina upa te thu soi thin hi adik hle in ka sha poi soi lo na chu sapuin kut athak ngai lo an lo ti a sapuin a se nol to hi chu mi uchuak le mi ai ba ka khosa te an ni fo thin an ti chu ka ring hlel shan lo chutia sanga te min vom tit sakta ka chuan thei to ka malampan zel kan ril ru ka luinar lampan chuan len po deng to lo chuan kanin kar chhaule so sawa mizo pa mel chiara chuan kanin nga na atang chuan mel khat aya hla chu kan thlen to nge ka ring thom engma kan shile ta lo boka len te chu kan han deng le thata kan len vor ri ero aring du hle ani don hi ka ti dewa
kan vorri ruala piang chuan vaukama sabariak te chu an sham le chel chul china ma se tun no ka ngai to let le hian vaukama sabariak le thil dang ho khan kan len vorri an hlo awanga in se seng mai an ni lo ti ka she chuak le nu no a maluka lungtuma lipui ron vom tu khan kan len vorri rual zelin thom lo nei ve zel ni in chutia ngai thataka sanga kan man le ta ti a chuan vaukam ngot him em atang chuan patling nui riwar war chu alo chuak thuta kan phuchiang hlom te asin chu o lo chhuah na lam chu kan hoi rual thata chu o chu arin ema wang chuan lui pui dung le wang te chu athang khok rum renga a khoi lai ber nge ti po shefu hlei thei lovin pum chunga chuan kan in mel kwal shek hloma chuti lai tak mai chuan pum chu satel keu phel lim hlol ang hian aron vom chile loi maya khati lai tak kha chuan thing lera zong dan be an soi ang mai ni in keini la chu tui chung mau pum chunga kan tanga du a mun sun zung the ani box si lo lau eng ang mai ila tuya zwan thak ngot la chu kan tan nem nan da pakhat ma box si lo pum kar phung chu ka chu loka ka thian te chu ka thei tok chuan ka tong thamwan reng boka chuti lai chuan phun nuwa le achanga noi ri war chu ala renga sapuya ni don hi kalati chala ma se ka ngai ero angam cha to lovani kan in nga na mun lam chu tui luang zui chuan chak takin kan in kar thla a ma se min hwal tu chu chak ema wangin vaukam ton ha chuan thoma nei ringa in nga na mun kan thleng trep ti a chuan min hwal tu sapui emo kan ti chu enge ani kan sheta sapui ozong nilavin lasi ani nge hi kan ti thewa tha eng noya chuan adu om tok chawa nal hian ashiat hian alanga kan mau pum chu achak ema wang chuan kan ti ding thei bok si lo chu nula chuan nui or chung hian helama alo ti chula engtia ti tur nge ti ngai to man ani to lo kan chuan apum chu thei to phian vaukam lampan chuan kan karta ani chuta le vaukam lung pui chu ka han sungik maya vanei thak takin tuya pilbo lovin churam huai nula ni kan shatin min lo nga na lama chuan kanin hai chuak shama nula chu adin na ngaya chuan ala ding renga tu ma in hlo ena po kan en to lo akiang kan thlen lai te chuan anui de renga amit meng fia fai takle arwang am nal tak chu he khobel thil siam reng te hian han khom le tluk tur zo hi om the hian ka ring lovani nui se pa chuan chu nula chuan ke chuan he khobel hi nuam ti in thalil te ma ila nangni angin zalen takin nun man arem ve si lova kan chen na puk rim chetak le tu ma tlo po ve thei lo na mun kham kara ti hian ko har takin kan thu ngoi china nangni anga zalen na nei ve te chakin pukrim chhale nin om zet atang hian kalo thlir reng chin che usin ati siama kan ngoi thapa ala ka tang chuan mit lak son a har kan ti ania nge khodang hoi lo lekin kan en renga kan nun a o zia hlir chu a soi mal mai boka tu po mai chu khatiang nula mel tha le du om kha oi har sa anti ve reng kan ring chutia thu soi kan ngai chan thap lai chuan takana zan in chanten party an buat sai dona min som velona in mania in ngai poimo ve mai kalo tuma khonge khwa ka tlai mai do ne in zinga ko sabet lak tak po kani lo hi ka chanchin chu in la shi chau ve zelang ti pa chuan lui pui kam thla eng rui lam chu apan chata reilo te a chuan kan mu phata lawani man mo takin kanin siam soka lenden le zai reng kan rel thei to lo kan hlotlin le tlin lo chu eng po ni se ke chuan hlotling ka in ti tho voi khat ma kala ton ve ngai lo thil siam zong zinga dom ber mu a ka in ngai hiala dik tak chuan la sizol that lo thu an soi chu shereng ma ila ka ngai to zui lo thei lavani a han ti chara
chu tlangwal thu soi lai chu mi pakhat hian lo pot chatin ani ngot mai khamizan veka khwalbuk thashang chet ve laya om ve mi pakhat kalo she ve a inti hlimna an nei lain nula mel thadeu mai hi alo te lut ve hlol maya ama la chu tu ma reng chuan shelawin a chanchilan zongia po chuan a soi chadu box si lawa khwalbuka thleng hau po in an iai lo hlom hle ani ome ma si an nulaka khwalbuka thil thleng an soi te nen khai khin chuan thil in murem tak ani thau mai khwalbuk chunga an buai noi noi lai khan thim tham zinga nula nui ri or ri tele a nulaka pindana changa nula na zet lo pen chuak le mai nen an soi te nen chuan chu nula chu thumun ni a ngai the hial ni in ka sha diktak chuan khwalbuk shan zan le len indian zan la zan thumun ani a chu mai ni lavin mel tha ila chuan som hleilovin a chante party na lama chuan chi bai om na hlira khatin aba om le si a tlangwal ho po kha ba cho hlim atum chu a anglo tlata huat na le diriam na hleri na beizo kani kalau ngai vedan mai maya chuan la si ni in ngai po kha khwalbu ka thashang chi bai om tak an soi kha ani karing ma se chu wango chuan la si a om lo kati ani shan lo do in lar chinan ni a thashang chi bai om tak po chu lo ni te reng ma se in len den lai a thlir lai chu nurana tak anga a in lar lai po ani ma na chuti ani zongin thashang kan ti thin hi zong chul nil har sa tak an ni a han ti char chara chuti ani chuan thashang ngai no be tak ani don chu a han ti le sha ma kan nui dar dara nula mel thale na tak khwalbuka aron tel zan le len deng habina lasi an mu zan te chu ke chawin ka beng khon ani shan bik lo muntin muntanga te chuan soilo ber atling zela khwalbuka thil thleng awang hian zinvei wak mi te tan po aral chi zo vek to awangin omdan tu sha thiam har hle maya chu tharau chuan khoila ya nge zetalak le zel don ti chu sha ni silo mun in hlat lo te a thoma nei reng bok nen adu le miram chwa na muna achang tu ni om takin a in ti ho tu a zan lama ui e ruk mangchim tak an soi ang mayen a in ti hwai sarin mi manglama te a in lar boka tungi he thil chi bai taka hian ngai ngam takin theyang sasang an soi ang mayen a thlen china pianga hlaun na tharau anu chia zel le ngala muntin mun tang chu kanral chi hle hlom to a zanlama phei chuan a fala han pon chuak ngam an om me ulawani ole khati zong kha ni le phot mai se in ngai dan te comment lama min lo nu chia sak ve ula like kha met kevin channel la subscribe lo the khan khonga yen min lo subscribe sak ve don ya mangcha mutui le vek ule